Ebi Clara Washington millionaire turulutuk fanu lo langa ebi mong changin ti in ebi una pa chuan ron awa kar chu ti dingin ebi chu ni hliap nen an ron pana vur sur mek hi ebi una pa chuan ti in ebi chuan in mel tak hian rei enge khonga yin soinga te kanun nuam takin ka hmang mek ani hi alo ti thwaya rei chuan nui sak pa hian kapa chuan Jake kha ashe chiang hle to a ni khat chu lo shwai hola nui var pa chuan ati a ebi chuan lo mel tak hian tak mo mahse kapi pian cham kan lom zowa khonga yin thilpek chen khatte min lo ba sai sakla ti in re ya chu ange na te reng mai boina omlo ti in re chuan lo chang thwai ebi chuan asana bun lai chu bi zokin kakala hun ati a ure chuan film khu roti in au suya akal san tabok ebi chu doctor pakhat nen lo langin doctor chuan kalom pui khop mai che irai me kani kar sari ve lai ani to in enkol thala ha da mangche ti in a shila ebi chuan lom mel tak chuan kalom lutuke ti in apum chu adom wangwanga a phone chu phor chhuakin a pasal Jake chu shil tumin a in ngai to a pasal chu a han khola mahse abyak tang thei hau lo chuta text message va thonin mahse a pasal phone na chang chuan Daisy chawa du thu chu a rondong le ta chuta thalak pakhat hi dongin a mazana alo mu ruk to a pasalin chi ama ta tura a leye motiya angai chu thalaka mechia chuan alo ora ebi chuan a pasal chu ko le in ala thei chuang lawa chutia thilangai to lai chuan apum churonna in nurse pakhat hi localin ebi thi sen chwa thu chu a ron soya ebi chuan ka pasal zon mu phot ka ngai alo ti a chuti mek lai chuan le lama chuan a pasal li abel nu chu localin ain entir na le kha chu nurse chu an pe a nurse chuan engki ma that vek thu le naute chu thani ani to thu chu alo shila le lama chang chuan ebi chuan an chong chu lo shevekin aril ru chu an hle maya a pasal chu a ho em boka angai to na chuan an pa ni a wa an khuma wa hau chu a du a mahse a pumanat em awang chuan kalpo kal hlei theilowin a oma reilo te ya a pasal le abial nu chu ebi mulo chuan an chhuak tabok ni thum hnuwa chuan building pakhat lo langin a chhunga chuan meiche pahni in cheinal tak mai hi an lo langa ebi chuan supalin a wain ken lai chuan pakhat zawk chu a in leya nang hi imita delami nge mes chung ko a hian chhia hlo ini thok ti in thin rim takin ebi chu a an khuma ebi chuan helai hmuna hian chhia hlo kani lo ti in lo chang thwaya chu nu chuan kuddo so kem ni ngai nep tak hian lo ti khuma ebi pasal Jake kan nu chu lo langin chu nu hne na chuan in thlak turin le ebi chu kaltir turin alo ti thwaya thin rim taka ang chung chuan chu nu chuan a kalsana ebi chuan in thiam lo mel tak chuan anu birthday party chu a theihngil thu le atan be ka le sak thu te chu a shila lak mai tuma a omlai chuan anu chuan Hermes bag Daisy hne na changa adon to thu le chu a tha zok thu chu alo soya bag na rana a ngai lo thu te chu alo soiwa ta ebi chuan ngen ngol tak hian chu bag chu limited edition ani thu te adu ngei arin thu te chu rang takin alo soya Jake kanu chuan ngoi mak tur le oisa thok chuak si lawa ina omve reng chu man tlak na om lawin engwangin nge ka fapa mes CEO hian anei chele ti ina an khuma meche pakhat chuan keipon ka sha thiam lo ti in lo chang ve wat en ula athom no in belte hi Daisy hi Mrs Mes ni om zok takani ti in meche pakhat hi aron chonga Daisy chu in chuan mel tak hian alo nuya ebi chuan chung ko khongai na nei lo tak chu in vani em ti in thin rem tak chuan a soya Jake kanu chuan nui so tak chung hian engmoi soi ni anya lom Daisy hi kumthum kalta khan Jake hi ka thlan sak to tuna chuan kan ro khom turin aron kirle to ka fapa hi chen watang che ti in an khum pya pa ebi chuan mi tui parol cheu chung hian
mes hian poisa chungchanga harsatna atoka ke hian kalo chen pui to a ti in a soya ei lo ti sha tak hian an lo nui haka jay ka chuan voi khat I chan chwa wang mai khan a thlang ber chati na ani hleinem nang chau hi mes pui tu ini hleinem ti in nui so takin meiche pakhat hian lo soya ke hi anu pui ni lawila min hmu na hun in nei lawang ti in ebi chuan chung ho bula chuan a soya nui zat zat hian a thu soi chu an lo nui dar dara vo in ni hian mi hausa hlir kanom kho mani hi millionaire ro pui tak thlengin a fanu ini hia lo mu ti in ebi chu andiria ma kan ni lo ti taila ti in ebi chuan lo changa ebi iswang to na kha du tok te karla fanu chu mi thata ka nia sin tu man ani chu an shelo du tok te u aza thlak lutuk minti za hi ba san ro ti in ebi chu an shela chu ti lai tak chuan ebi pasal jek chu lo thlengin thomno thlak ro ti pa chuan a kai sang hala khongei omda ya ti in ebi chuan a pasal chu azota fashion show an nei na mun tura akal thule chu thil chu mes dan na apoi mo thu te chu a shil ngala ebi chuan oilo mel tak hian ani mo ikal lo ti ka shalom ti in daisy nen anin karte chu asoya ila mangai reng ti ka shalom engtin nge ka chunga iti thei inupui ka ni lom ni ti in chap chung chuan a zota jek chuan khatyang khan min en to su nang mi bol hlo a ti a ebi chuan ril runa tak chuan a mangai em wangin a chungte a chunga an che dana po ala tor sham thu chap chungin a shila jek chuan min mangai ni chuan ngoi rengin omro a ti a ebi chuan thinrim tak chuan jek nang hi ti in ebi chuan an khuma jek chuan daisy naute paila hi tina swang che ka shilok che ni hi alo ti mak mai daisy chuan ril runa tak chung chuan kanau te ve hi ti in zota jek chuan ngai sak lo zet hian a chan le ta alo ti wata ebi chuan mi tuitling pam chung chuan thengil ro in chenang a ti maka jek ka mitha a chuan ebi in mi padang a kwa lai lo langin khapa kha I du ani ti ro ti in a in zot sapa ebi chuan akal san ta mak thunga daisy chu lo kalin abula chuan jayka thataka alo en kol wangte chuan lom thu aron shila a in turken lai chu pek tumin ebi chuan alo du lawa an bula dokana chuan ada a nangma nge yin omtum ro tlinga in ngai su apu wang chawin a nei che a mangai ngai lo che ti in ebi beng bula chuan a shil ru sapa ebi chuan nui zat mel tak hian bolhlo I mangayam ni jeke hi bolhlo ani hi itan ka kalsanang ti in ebi chuan a changa daisy chuan ngai om tak hian du tok te ithil ti tum kha ka shelowe mo iti mi ka shevek alo ti saka ebi chuan helai munna hun khoral man kanilo ka boilu tuk nei tur che in zotla a that zo ka ring ti pa chuan jeka omna lam chu a mela kalsan mai atum lai chuan daisy chuan a wain ken lai chuan in lein no chu chhuata chuan na paya ebi chu panin jeki ka hmai ni ka chunga tyang hian ti su ka naw te hi minti na saksu ti in phakara chwa zuya ebi chu in nemrui ti rin atu chep tia chuan jek chuan a rundom mana chunglai hmuna omte chu local khomin daisy chu anron boy pui wata daisy chu lo in soi fe in ebi bula lom thu soi tum ani thu te thin rimin anaw te le ama chu tinat atum thu te ebi thiam lo ni lowin ama thiam lo zo ka ni thu te chu asoi nga zung zunga khongai na nei lo naw pai lai po tina du ini mo ti in midang chuan ebi chu an khuma ati ani lo thu te chu soin daisy chu apan na ya mahse meiche pakhat hian lo namin chhuata chuan atlu a nauke thema chuanin a zui bok ebi thi sen chu a chhuaka jay chuan rang takaron kai thawin engkim a theingil tur thu le tile to ngai lo tur chuan ebi chu a shila ebi chuan thinrim tak hian inupui kani to lo vo in nia chang hian helai hmuna hian engtika ma karun kal le to lawang ti in jake le midang ho bula chuan a shila jake chuan rang tak hian khoya nge kalang alo ti a ebi chuan jake kamel ran chung chuan ka ti tura lo boy su ti in jake ka chu a changa jake chuan a ril ru chuan khapa bula khan
kalang che ati a Jake chuan a tha e I duhdan chu ni ro se engkim he in atanga inei zong zong hi dakir le vekang che ti in a shila midang ho chuan elsen mil tak hian an lo nuya ebi chuan a kor chu phelin kan chi pachanga kan pahnia kan nei ti pa chuan a kor chu chhuata apaya a beng be chu phelle in kan anniversary pawla min pek ti pa chuan beng be chu apaya a phe khok chu phelle in kan couple shu ti khan ihlim tu empty in ebi chuan Jake chu azota Daisy chuan Jake hi itana chale mai lo ti vatin Jake chuan engkim hi ato vek to e engkim a chaber ka peng chati in Daisy chu Jake chuan na mela Jake hian adu to lo che kha zungbun kha ibun rengdo nem ni ti in Daisy chuan ebi bula chuan na ti a ebi chuan mi tuitla chung chuan zungbun chu a phela inupui ka lo ni kha ka in chhir khop mai mule che he ka du to lo ti pa chuan a zungbun chuan Jake chu avoma ebi u rei chu thilpek nen lo langin ebi te omna lam chu aron pana Daisy chuan Jake hne na chuan ka oma nuam lo alo ti a Jake nu chuan rang tak hian Jacob turin shwai nga ro ka fapa man mo ta che ti in Jake chu a shil vata Jake chuan Daisy chu a shwai ta bok midang ho chuan ebi churon pan na yin musit tak hian Daisy le Jake chu anin kop to thu le chena tu rei takan lo pek to thu te chu so yin chuak va turin an lo ti a chutia an noi so lai chuan ebi thi sen churun chuakin Jake thu soi te chu a sha chuak war wara apum chu domin na ti takin a kuna rei chuan ebi chu lo dom vatin ebi chuan min shwai ho ro a ti sapa rei chuan chung ho chu en kwalin ebi chu apoma akalpui tabok an chuan na motor number churon en zui hlumin Jake kha wang kha ni kha a chen che sugar daddy lo nei wang ani kha ti in ebi chu an sel zuya Jake chuan kha pa kha tungia ni a ti in a motor number check ngal tur chuan a ti a tungi ani an chan lo thu lo changin me che pakhat chuan a sugar daddy ani maya lom ngei om tak hian lo ti a Daisy chuan Jake an soi dik ka ring a lo ti thwai bok ebi chu khuma mutin a unau pa te le apa chuan an lo hwal chapa ebi chu lo harin kapa unau pa ti in apa chu akwa nga la ka ngai theilu tuk chewa sin ebi chuan a ti sap ebi pa chuan ila sheringem Jake khan a chan him wang mai che khan nei tur che in ka ti lo che ati a ebi chuan kapa ka shalom mahse ka nau te hi engtin nge ti in apum chu adoma apa le a unau te chu a en kwala apa chuan rilunat mel tak hian ila no panga ti in a shela ebi chuan shathiam ngalin apum chu adoma naute ka ti pal ka thiam lo ani ti in a chapa rei chuan unau nu a tha zongin ngai to ala Jake ngen in som na in nei to lo ti na ani maya lom alo ti thwaya apa chuan rei chungoi turin ron ti vat ebi ne na chuan I birthday lum na tur po kan bo sayania fireworks po itan kan bo sayania ti in ebi chu ti hlimatuma ebi chuan amu ta a chen lo thu chuan lo changin lungai mel tak chuan a oma apa chuan tuman an la shengai lo che a keiman ka mel shat ti rang che ti in ebi chu a shela ebi chuan apa chu lom tak chung chuan a kwa a kapa ka mangai che ti in a nui saka rei chuan a kut chu bengin brandman to tak tak ho chu an na thok te chuan an ron keng lu ta an thil ron ken te chu ron soi zelin ebi chuan du tok te u heng te chuan Washington chan ve po kan lei theyang chu alo ti a una pa chuan kan far nui ni a I du apyang chu I nei thelum alo ti thwaya ebi chuan sum khoral na mai mai ni ti in alo changa rei chuan kan unau nui ni ti hi sharing ro ti in alo chang vat ebi chu na thok ho chuan hwal chapin a du chu thlang turin an ti a ebi chuan ril ru boy tak chung chuan a thom no in bel tur chu angai to a to pa chuan ebi chu nal taka in chein ebi karla kalo ki re ti in anui saka Jake ka tenu fa ho lo lang le in ebi birthday party na mun chu an lo thleng che a chu mun an thleng chu an lom zia thu te longman to taka ni thu te chu soi sap sapin karla hausa zia te
mi van nei ta ka ni tho te chu an soi chu lai jay ka nu chuan jay ka chu a thei to pa chu nu hnai tur chuan a shila karla in angai na a anin hnai thei chuan an ta na changkai tur thu te chu a soya anui or jay ka u nau nu chuan daisy om ve reng thu le in sum tur chuan anu chu aron khap ta wata jay ka nu chuan alo upa to wanga thil a sha reng thei to lo thu te chu nui za lo tak chuan a soi zewa karla ma a chuan daisy te chu engma ani lo zia te chu a ril ru chuan angai to pa a nu phakar tak chu ani jake chuan he hmuna hian nawang chaw kalan ni thu le film khur chau tur chuan a shila daisy chuan u naupa company te nen an tho ho thu so yin a pui thei tur thu te chu alo soya a u nau chuan hlim taka hun mang turin le he hmuna hian mi zong zong mit fuk na chu daisy ani thu te chu war tak hian alo soya ebi te u nau ho chu lo langin ebi chuan u nau te hne na chuan engwanga helai hmun thlang kher nge an ni ti chu azota rei chuan a u nau pa rei na chu zot mai turin ebi chu a shila rein chuan he hmun hi khothli ranuama a thoveng boka a moi beralom o a hun a thleng don kalang u ti in a u nau te chu a shil zung zunga an u nau chuan lunga chuan ding khomin fire show chu nuam te takin an thlira rein chuan ebi hne na I hlimem ti in a zota ebi chuan ngoi mai te ti in a lo fiam zewa rein chuan a beng khoi neu pa chuan a thaber ka thlanga sin a tinang nanga rei chuan hei chau hi kan thil pek tur chi ani lawanya hi sharingang che engtik lai po in nangma chau in mangai la mi zong zong in an mangai lo chepon ti in a shila jay ka tenu fa ho po chuan fireworks show chu mu nom ti takin an lo thlira ka thi khle mai kumthum nuwa aron let le chawa he fire show te hi million tam tak manani hi ti in an lo phun sep hloma jay ka nu chuan khoya nge alo om china ti in a zota mahse tu man an lo shelo jake chuan ebi birthday ani ve tho thu chu alo soi sapa chu ti lai tak chuan ebi te chu lo langin an lo clear chapa ebi an mu chia chu makan ti hlom khop mai mahse a chan te nen an lo kalve te po ni mai thai sin jake u na nu chuan alo ti wata daisy chuan jake melpa chuan so pa so ebi lo shwai tu kha ani lom ni ati a ebi te chu longa changa lo chukin jake chuan ebi kutvon pa chuan engwanga helai hmuna omve nge ani ti in lo zot wata rei chuan lo chang thwain Mr Jake ang hian in chen I du ani lom ni ebi hi ti boy to su ti in ebi chu alo chana Jake chuan ebi engwangin nge het yangai om pa ngai takpon kan la in chen lo I phubalak na em ni ti in zota ebi chuan nang hiam in phasan masa ni lom ni daisy mel pa chuan fai pai tir boka ingtin nge min la soi sel ngam ti in ebi chuan Jake chu thin rim tak chuan a chang le ta midang ho chu anen shelu sap mass family te hi mi hlo om tak in ni karla sombik te chau helai hmuna hian local turan nia ingtin nge mi pali in local thei rei chuan ati a Jake u nau nu chuan nang hi tungei ni e ka shia ebi sugar daddy hi inilom ni ngei om tak chuan a ron ti ebi bula chuan he party a po hian aron shwai chen yang mo ati suya ebi chuan ke hi karla fanu ka ni tuna hian ka birthday party kan hmang me ka ni hi ati a jay ka unau nu chuan ingtin nge nang hi karla fanui ni theyang he mi te wang hian a mi ti in oilo mek tak chuan a zota rei chuan vin tak hian ngoi lo u helai hmuna changa chwa in du lo chuan aron ti a jay ka nu chuan mi te nom takin ni vin tak hian aron ti a daisy chuan ngei om tak hian ebi chuan mi pachata ka thlang thiam hle mai kala mungai mi alo alo ti a nang hi tungei ni rei chuan daisy mel chung chuan a ti a ALG group hi bread te achanga local an ni ya voini chang hian kan tho ho na hi ti to pani rei chuan ativin chata daisy chuan nui za lo tak hian nang hi Mr Rei ni mo a nui za thlak le mai ti in elsen tak hian a nuya chuti lai chua mi pakhat hian MRA engkim pe ferani to e aron ti a an kal san zui ta bok
Jake ka tanu fa ho chu kalve moyan tum lai chuan gar thau chuan lo dangin Jake ka nu chuan ke hi mes company nei tu Mrs. Meshi ka ni hi in na in chan du lo chuan omson ro u ti in thin rim takina anga gar thau chuan lo dangin Mr. Ray thupe ka ni thu le an zom tur thu chu an shila thin rim tak chung chuan an ho ta bok atuk zinga chuan lo thukhom le hlomin ebi laka an thin rim zia te chu an soya Jake u naw nu chuan anu thin rim chu in sum turin le ebi chu Jake second hanani thu te a omrei thei arin lo thu te chu a soya Jake chuan lo sha in thin rim tak chuan ngoi turin a ron ti a ebi chungchang soi chu top turin a ti a anu chuan thin rim tak hian nang hi a phasan che ani hi engtin ngai sha thiam thei lo soka ti in Jake chu alo chang Daisy chuan Jake chu thin rim to lo tur ti pa chuan lekha hi a pe a designer Mrs. Julia ne na changa som na ni in heta hian Carla fanu po atel ve don ti in a soya Julia milar khamo ti in Jake nu chu alo phun sep Carla te ne na in som na cha an nei chuan an fashion show te chu a hlokin a hlotin ngei tur thu chu a soi boka nuaman ti kher mai Daisy chuan ebi thom no bo ma chang chuan invitation card chu alo la reng zo ka Jake nu le a u naw nu te chu an hlim mel khop mai engkim chu Daisy wanga ni thu te an soi lua ma Daisy chuan Jake en chung chuan chutianga soi lo turin le he chung ko member ve tho ani thu te chu a soya Jake u naw nu chuan engtika nge inin nei don nau te hian hun rei tak angak thei don lo ania alo ti wata Jake chuan tuna ni lo ebi hi ti boile ngai to suang che u ti in a kal sana Jake chuan ebi chunga athil ti te chu ain ngai to chhuaka she omati mil kher mai Daisy le Jake te chu Miss Julia show nei na tur hmun chu lo thlengin chung lai hmun mi te chuan Jake le Daisy chu an lo thira nupui anei to thu te anupui ani thei mai ngem ti te chu lo soi zuin an lo khel na sa hle mai chu ti lai chuan ebi chu thom nu moi tak in belin moi taka in thom chung chuan Jake te chu aron kalpela chulai hmun a om te chuan an lo thlir chapa ebi helai hmun a lo lu hi ita na harem ti in Daisy chuan a lo awa ebi chuan helai hmun mi te hi chu Miss Julia VIP le a tho pui te le milar tak tak te anya chung zing mi te chu in ni ve em2 ti in lo changa Daisy chuan Jake hi henglai hmun mi te hian an shevek alom me CEO ani hi lum hlo beranyang chu alo ti a ebi chuan o kan la sha ang chu a ti a Daisy chuan nang hi VIP ni ve mi heng thom numan to tak te nen hian ani lo chuan gold dikarem ni ini alo ti a Jake chuan lo khapin Carla fanu po alo thlen ve thwai arin thu te chu asoya mi pa pakhat hian ka oi theilo engtin nge an som ve thei zok lo ti in Daisy chuan Jake ente min ngai nat lo mel khop mai engthil dik lo ma ka soi si lawa ti in Jake bula chuan intino takina omle vela ebi chu anui zat mel khop mai chuti lai chuan Miss Julia chu lo thlengin ebi chu ron pan na in master I lo thleng to alo aron ti a midang ho chuan makti me tak hian master an lo ti hloma ebi chuan za mel tak hian tinge master min ti khera chu tiang turin kala upalo kumsom paria chau kala ni kati kha nui sapa hian alo ti zewa Julia chuan nang hi phurna min petu ini wanga lom ka za em che ti in anuya Daisy chu melin tungei ni ve a ti in a zota Daisy chuan bread fanu ni thu in lo chang wata chi boya tumla chuan Julia chuan kasom ve che in cover shelo ve alo ti a helai hmuna om tur hi ni lo miss he hi chu ka private event ania pon lam mi tan om ve arem lo khonga in min chwa san theyangim alo ti da ya Jake chuan thu pha choin Carla fanu mutur lo kalan ni thu te chu asoya ebi le Julia chu in signal sawin Jake soiwang chawa chulai hmuna la om thei ani tur thu chu Julia chuan a shila ebi chuan lo mit mein Julia chuan mahse a chu anga ya ni chu a tile a Daisy chuan engwangin mo ke hi anupui hual ka ni a karai mek bok alo ti wata Julia chuan
ka hre thiam lo che Miss Daisy Mr J khi a hmel tha in a smart em a fashion lama asang em boka mahse nang nen hi chuan inin mil lo ka ti khonga in min lo va chwa san ta che a ti a ebi chuan beidon mel tak hian Julia chu a ena min ti zak thei emai ti in a phun sapa Jake chuan Julia hna chuan thu pa choya Julia chuan ka master hi ati duhdah alom ati mek lai chuan ebi chuan du tok turin lo shila ebi le Julia chuan wine chu in dunin Julia chuan akal san ri a Julia kalyam hnu loka chuan Daisy chu ron kalin Daisy chuan engwanga anin chen hnuwa po Jake ma a laron langam nge ani chu azot ve le Jake chuan ebi fa ni lawin ama fa chau adu thu te chu a shila ebi chuan ngai thei lawin Daisy chu a beng ta sia sia mai a thin rim na chok chuak lo turin le a le peka chuan ben mai adu tok to lo tur thu chuan a changa Daisy chuan ebi bracelet chu enin tunin muni om thei chan chu I sugar daddy Mr Ray ani ka ring heng bracelet man to tak te hi ti in Daisy chuan ebi chu ala chang cha la ebi chuan a bracelet khoi pa chuan Jake po a hausak em hi engwangin nge a lei ve lo che a ati a Daisy chuan ebi chu nam tumin ama zok chu atlu a Jake chu lo kalvatin Daisy chu aron kai thauvat ebi chuan Daisy lem chandan chu anui ti za hle Daisy chuan ebi hian kan naute hi minti na sakatumani anaute a chha ta changkhan kanaute chunga hian a thin rimani ati a Jake chuan anaute mo alo ti vat Daisy chuan a chong swal chu a shangal vata Jake chuan ebi daradom chung chuan Michelle ro engi thil omzia ati a ebi chuan Jake ku chu la thla in anania alo ti a Daisy lam chu hoi le in kanam tlu chemo ati a Daisy chuan min nam lo la ke main ka thdo na mi alo ti a ebi chuan ilanda na chang chuan mi chak lo takini thli te po hian an la that thei mayang che nui zat tak chuan ati a Daisy chuan thin rim tak hian min nam chen zia kha ebi pom mai ro ati a ebi chuan mi mola min nga yem ni CCTV mun tina omvek ka proof theyang idu chuan alo ti a Daisy chuan ebi chu a thin rim wanga chu tianga ti ani thu chu a soya ebi chuan nui zat mel tak hian hun rei tak she om lo tor to na ata chwa zalen ani chu alom thu chu a soida ya Daisy bracelet charpa chuan hei bracelet hlu tak hi a lemani hi aglu hian har satna athlen thei che a thil thlote I thisena khan alut mayanga sin ti pa chuan a bracelet ken chu a the pheya Jake ka hne na chuan ibial nu hi thil chatak le sakta che lunglu tlem ina khan ka nu che a idu chuan I nei theyang ti pa akal sna tum chuan Daisy chuan ebi chu alo nama Jake chuan alo dom betman Jake chuan Daisy chu melin engma soilo chuan akal san le ngal Daisy hne na chuan ebi chuan Carla fanu insong tiro ke hi Carla fanu chu kani ati a Daisy chuan nui so mel tak chuan Carla fanu ani theilo thu le Carla fanu chu mi zom takani thu te chu asoya ebi chuan nui so mel tak hian akal san ta bok Jake chu lo kir le in Daisy chuan ngai dam lo dil wata Miss Julia hne na kala Jake ta na abyak sak thei chuan Jake chuan angai dam thei mai chu a ringa Jake chu Miss Julia hne na chuan a shwaya Daisy chuan Miss Julia hne na chuan Carla fanu ne na in me sha tir turin le engpo adu apek tur thu chu a soya Julia chuan poisa po telin mo alo ti a Daisy chuan in chuan mel tak hian alo bu zeu Julia chuan Miss Daisy hi mi fing tak le mesh CEO nupui tur dik tak ani hausa tak ani ka ring bok alo ti a million sa anga yang ati hem mai Daisy chuan makti mel taka melin million za chu tamati thu chu asoya Julia chuan ka du apyang ti ni lom ni million za chu I nei lowem ni deu so tak hian ati a Jake chuan million za chuan a tha thu chu alo soya mahse Julia chuan tuna adu lo thu le anchi da na alom lo thu chu soi makin akal san nga la
Daisy chuan ebi in engi mutaka shilarin thu te chu asoya Jake chuan ebi chu alo biak tur thu in asoya chuti lai chuan an host chu ron chongin Carla fanu chu a om ve thu a ron soya Jake te chuan en vatin host chuan atan kut beng turin ati a meiche pakhat nal tak mai chu a ron langa midang ho chuan Carla chuan a fanu chu a en kol tha hle mai an lo ti a lam lai chu enin an lo fak mol mol hloma chutia an lam mek lai chuan ebi mai kor chu tla in Daisy le Jake chuan an hmuchia chu makan ti khop mai ebi ti in an au chota chutia ebi lo ni ta chu makan ti in an thlir renga Julia le ebi om lai chuan Jake chu lo kalin engwanga shel lo nge ani chu a ron zot ebi chuan Julia chu mit mei vatin Julia chuan a hmun olwa tu an om to ani lom ni alo ti a Daisy chuan lo en thla a Jake chuan a ko chu hlipin ebi chu hak ti ratuma ebi chuan lo du lowin a pai thlak saka imolem ni engwangin nge te oma Julia khonga in hun min pelok thayem Julia en chung chuan a ti suya Julia chuan a kal san ta bok me che chatak fing taki du ani lom ni mahse ke chu ka ni ve lawa inu pui po ka ni to law engwangin nge min ti boi reng ti in thin rim tak chuan ebi chuan Jake chu a an khuma Jake chuan ebi chu chelin engwangin nge in za puya ilam thei boka heng thom no te in bel hian khapa khan a khoi bok chi a ti in Jake chuan ring tak chuan a hawa ebi chuan noi zat mel tak hian Mr. Jake kalaka hian itule to emni ati a Jake chuan omse nei law lo ti sapa ebi chuan engwanga control tum tlat nge ani a engwanga chu tianga om ta thut nge ani an pui hwal ne na ker le va tur te chuan a shel ve boka ebi chu a thin rim tak zet kalsan mai chu atuma Jake chuan lo dang le in a phubalak na chu enga tan ma angai lo tur tho so yin mahse min phasan su ati a ebi chuan enga alo ti hlaka Jake chuan soizom le in Carla fanu mu adu thu le an plan chu ati chat vek thu Jake chuan thin rim takin a soya ebi chuan engwanga phuba chu lalo nge ani te lulang tu nge neya engzat nge i nei to ka huat na po hi i phu lo ti in thin rim takin Jake kok sia sia chung chuan ati a Jake chu akal sana Ray le Julia chuan lo ngakin Ray chuan atlai awang te chuan thupa chawin vo ina thil thlenga om lo te chu azota ebi chuan lu lo thingin engei zep khera Julia chuan lo ti zewa in thubreng to lo turin le tunge ani an shat vek to thu te chu asoya ebi chuan in soi fe in ho chu arota Jake chu lo langin phone call la donga company pakhat atang items an ron offer na ni in Jake chuan alo hniala phone call la mi te chuan apu birthday a hnai to thu le gift chatak an nei thu te chu an ron soi sewa an adjust tu Jake chuan azot tangal nu pakhat lo langin thil moi tak chu alo en kwala cheng tam taka a shal thai tur te chu alo soi vela chuti lai chuan Daisy chu lo kalin a thil ken lai lak sak pa chuan Jake a gift ani hi kanu ati a chu nu chu Daisy nu lo ni rengin chuta Daisy nu chuan chu chi chu shal turin alo te wata ALG te hian mes chunga thil chalo tak an ti ni an charity a kalve nge du thu le Jake pu chuan a chin chha nge angai thu te chu asoya Daisy ngai to na chuan karkal ta khalo langin Jake khuma oma thom no in be lo chu thlak puin a thlak zo nuwa Jake chu lo harin a thlan na sate ma wanga a korte chu phelani thu te chu alo soya poya ti em ti in Jake chu azota tinon le to su ti in Jake chuan alo changmak a thi chu khoya ane nge azota Daisy chuan a kor ip te changa a charani thu le pe katum nianga in alom thu te chu asoya Jake chuan atani lo thu chu soin min chwa san ro ati a Daisy chuan chi nei dan chu angai to le ta anu la chuan chi chu shal turin le Jake chuan ai moi a le sak le ngei tur thu chu alo soi boka Jake anei ani chuan engkim anei vek tur thu te chu a shil vela Ray chu ebi bula chuan lo kalin Daisy nu in a chi shal aron le sak chungchang chu aron shila ebi chuan Daisy nu chi shale en chuan Jake kan ama ta tura a le sake mutiya alo ngai chi kha ni in
khang hun chung zong khan tinge kalo mol em mai le ti in a ngai to zoya million som ai chuan atlom don lo shim lep kan nei theyang ebi chuan noi sak pa hian ti in lilam na hmuna chuan ka aiwa ola ancient chair million zaman vel kha leila ati a ebi chuan I ai ka o angmo hj crop ceo bel nu angin mo ati ha a rei chuan hj crop ceo angin company hi en kol tum chin la fashion show kan nei tur te po ikuta vek anyang iti theyang ti ro ti in a zota ebi chuan phur tak hian ceo thatak chu kan ni theyang mahse million za chu atok lawang thil le du te lo nei taila ati sewa rei chuan I du du I nei theyang mahse thla tu te atang karla dan kan nei a omania sherengang che I thil le tum kha ati a konfi tak chuan tereng mai tu man an lei lawang lungai su ti in a u chu a changa thil pakhat ken ve turi nei kha rei chuan ti in ebi chuan noi var pa hian a thil ken chu da thla in hei ka nei alom ati noi vera he chiman to tak hi je kan anin lama mu huna chuan engtin tak nga yang mo jay kali a chan pa brain te chu lo langin lam na hmuna an shal te chu an donate vek tur thu te chu an ron soi zung zunga daisy te nu fa chu lo langin reporters te chuan daisy chu engwanga jay kanen na local dun lo nge an ni a engthil nge thleng ti te chu an lo zot nga la daisy nu chuan alo la thlen lawa wanga kal du lo ni thu le alo thlen ve le anom dun tur thu te chu an lo soya reporter pakhat chuan jay ka chu ma taka alo thlen to thu lo soyin za mel tak chuan daisy te nu fa chu an luta brian chuan jay kwa pa chuan daisy le anu anom ve thu chu a shila Jake chuan a shepe lo ti shet taka amel ta ka chuan Brian chuan thu dang soyin engi a leidu chu azot ta da ya ancient chair ani thu Jake chuan lo soyin Brian chuan apui na amamodo nem ti azota Jake chuan charity ani hi pathian rem ro ta ni chuan a nei tur thu in a changa a chan pa chu akal sana Brian chuan miswala min chwale ta ati sepa Jay kanu chu lo langin abek chu midang ho chuan an lo fak lai la ya daisy ne na changa adona ni thu chu in ti thei tak hian lo soi vela daisy de nu fa chu lo kalin an lo fak nga luam ma chu ti lai chuan ebi chu alo kala Jay kanu chuan lo au dingin engtin nge somani ve thei zo ka ti in elsen tak hian lo zot vela ebi chuan noi sang chung hian khovel hi chu azawani hi isha na tlem tak khan a chhui chuak phalawang ti deuh zekin jay kanu chuan mi hausa to ki tong ni in kalo sha a chu wanga mi thu cha ni ya irini soive ngam ti le tin ebi chuan Mr. Rayli a thu soi chu in kung kaina omlo ti in alo changa daisy nu chuan heta om turi ni lo anin zum na hi ti chha tum su advice ani chu odam le ngei om tak hian lo ti ebi chu anui haka min ti der zo kem ni I thluak hian na thok lo zok nge ti in ebi chuan ngei om takin daisy nu chu a changa abe ka chang chuan lekha pakhat phorin jek nen hian kan la in chen lo mahse tu emo hi chu aman mo khop mai mahse ke hi ka thu ber box si lawa ti in a kalsan ta hloma lilam na hmun chu lo langin jek le Brian chu an lo luta email chalutuk Miss Daisy ina na chan po anyang me che pakhat hian alo ti a Daisy wang khan anupuya chenania ti in me che pani chuan jay ka chungchang chu an lo soi sap sapa jay ka chuan a shepa veka Brian chuan an shut na chu apui na rem veka ni thule tu ma chu anin thlak theilo thu chu alo soi nop pa Daisy chuan jay ka bula a chudu thu soin guard chuan alo rem ti lawa Daisy chuan tunge ka ni shelawa mi ti in guard chu azota guard chuan an chutna tur chu ti fel sa ni vek thule an CEO chu za turina ti a Daisy le anu chu in kain an sit lam chu an pana Brian chuan chutna rak pakhat chu enin engwanga rei chu lo kal lo nge ani le alo tin ya ni a
chuti lai mek chuan ebi chu room chunga chuan a ron luta Jake le a chan pa chuan lo thlirin Brian chuan chutianga nula mel tha chu a du thu a soya Jake chuan kan nu puyan ya mahse kanin chen chep to alo ti vat Brian chuan inu puini om taka isoi ve zia khamo imi ta delem ni Daisy iPhone adom zo ka ti sa sa a ebi chutna lampana kal chu an lo mudu hlom hle a chuti lai chuan an lilam chu chanin an chang ta sap hloma Daisy le ebi chuan in chan siakin 8 million lain chu lem siak chu Daisy chuan a changa Brian chu lo nuin an pahni chunga son kalom hle mai borra ka changngal atalom lom thu ka vashil done moni ati vela Jake chuan akutum lo mu in a thak taka chelo tur chuan lo ti Daisy nu chuan a chang tawa ti hle a du tok ri turin lo ti a atopa chuan chu thil chu Daisy chuan a changa ebi mel ran chung chuan eng thil ma apek don lo thu le Jake po chu ata ani thu chu asoya midang te chuan hausa hle mahse amol ani hi hilem siak hi a hluwak lo an lo ti sap Daisy nu chu ril ruha mel tak chuan a oma apa nihna a chuan an san chair chu an ron nilam le a ebi chuan 60 million a run changin makan lo ti hlom hle Jake chuan 70 million a run chang le in ebi nen chuan anin chan siaka Brian chuan Jake hne na chuan imolem ni du tok ro ati a Jake chuan Mr. Rainen in elna kan nei mek ani hi alo ti a atopa chuan ebi chuan hne na changin billion khatin aleya HJ crop ne na changa an nilam ve tur chu ron phau langin chu thil a mu cha chu Jake chu a thin rim ngei mai Daisy te nu fa chu mel phei ngalin Daisy chuan anu bula chuan chu chi chu engwanga helai hmuna omngi ni ti zo tin I shala nilom ni ati sa a Daisy nu chuan a shal ngei thu le engwanga helai hmuna omngi ani a shat bik lo thu chuan a soya Daisy chuan lau thon mel tak hian Jake hian a mu ve veka ka chunga alom lo ngutang ati a Daisy nu chuan chu chi chu adangani arin thu soyin Daisy chuan hosin a sui kha min pek nge ani hi ati a anu fa chuan an hlau thong khop maya ebi chuan ril ru chuan ka zo chep to e ti in lo nui ver vera Jake chu a thin rim khop mai Brian chuan a chan zo tin lilam na hun hi ti to va turin lo ti a Brian chuan a sha thiam lo mel kher mai Jake chuan chi chu ata ani thu chu asoya ebi chu chuak ngalin midang chuan an thlir chapa ebi ba chu ma ama chawa omlai chuan Daisy lo lutin thin rim tak chuan ron awa mi bol hlo nu ti in ebi chuan kha thu ka kumthum chung khan kalo she to alo ti maka Daisy chuan nang hi thil ti swal toini ti ro engwangin nge inun ron em a thin rim tak hian alo ti ebi chuan kei chuan thil tha tan ka ti mai ani Daisy du tok to ro a thak taka nun reng hi ti in kalsan mai chu atuma Daisy chuan potle tin a bracelet chu alak saka engwangin nge he hi kapu hian a pek che ti in a vom chat saka bracelet them chu charin aban chu azai thi a an chetla chu no pang pakhat hian lo mu rengin Daisy chuan a chwa sana a chwa pa chuan Jake chu a au chu la ebi chuan a phone chu phorin a una pa Ryan chu a kola Daisy chu chui chang turin a shil Daisy chu anu te bula chuan kalin anu te chuan tu ti nge ti in an lo zot lwama Jake te po chu an lo thleng ve a Daisy chuan Jake bula chuan engkim chu ebi ti ani ti in a shila do soin ebi chu a hek char chara du tok ro ti in ebi chu aron awa an lampan chuan ron kala Jake anu chuan engtin nge Daisy chunga tiang thil hi ti thei zo ka katupa tura pai me ka sin thin rim tak hian ati Brian chuan in sum tur chuan alo ti hloma Daisy nu chuan thil ti swal tu ni hi engtin nge Daisy hi ati na thei alo ti vela ebi ne na chuan Jake chuan I ti ani yam ti in a zota ebi chuan ka ti ani kha ti nge ngei om tak hian alo ti saka Jake chuan ka zot nun liang che I ti ani tak takem ati le
Daisy chuan in pom vek to kha zo non le nga yem ni alo ti a Daisy nu chuan eng ang me chia ngei nei hi Jake ka fanu hi arai me kanya thai tu mem ni ti in chapur chung chuan a fanu thlawang chu alo hausa ka Jake ka una nu chuan ebi tiang hi ama in ini ngai lo kha ka oi theilo zok alo ti ve a Brian chuan jinvi ithu soi kha ngai to chiang ro alo ti wat Jake chuan ebi chu Daisy ne na ngai dam dil turin ati a ebi chuan she mel takapanin Daisy chu alo lom mel khop mai ma serin lo takin abeng ta chura ebi chuan thin rim takhian he thil hi kapu ni na changa ka dun ania engtin ngei ti chha thei zok min hua ti chu ka sia ativin to ra Jake chuan ebi chu posonin arai ti sha ta che alo ti a ebi chuan lo ngai thlar u vo in ni chang hian Daisy le ke hi mel ma kan ni to ang ka in tia me ti chat pa chuan ebi chuan bracelet ke them chu a hum thi a Brian chuan Miss ebi ikuta thi ania ti pa chuan aron shuk sak mol mola Brian chuan damdo ina kalang ti in shwai mai chu atuma ngai dam dil ro Jake chuan alo lati fan chu ti lai tak chuan ati anilo ti in me chenau pang pakhat hi an lam pan chuan ron kala Jake unau nu chuan khoilam me chenau pange ani an pahni chawin an oma engkim hi ruah man na vek ani hi alo ti zung zunga chu nau pang chuan unau nu mel tha iti hi ani law ka mu ve ve kalom toilet ka om renga lom unau nu hian a beizo kalom ti in Daisy chu ako ka thil thlen dan song song chu nau pang chuan a soi ta veka Daisy chuan nau pang mai mai ni kha a thu soi kha omzia omlo alo ti a Brian chuan nau pang thu soi chu adikarin thu chu alo soya Jake chuan limi chang ti ro ebi tiang ran ti rin ipu ti ro ati a Daisy chuan ani lo thu lo soyin ni khoshilo chuan atlu der zuya damdo in chu lo langin Daisy le anu ti ho chu an lo oma Jake chuan Daisy chu zo na zo atuma anu chuan chol hadam ri amamo thu chu alo shil Jake chuan zo lui tho chu tumin Daisy nu chuan athiam lawani thu chu alo soiwat Daisy chuan chu chi chu adu berani thu soin anu thiam lawa chuan na pu a Jake chuan chi chung chang ni lawin thil dangani ka zo du che alo ti Daisy chuan min do pituma mo te chang nang hi ka she to che a khanu kha iring zo ka mi ati a Jake chuan no pang khan do ta soilo chiang takin a soyani min chang ro adikem ati a ti boy to lo tur chen ka ti che ani lom ni ti in a kalsana Daisy chuan zoi ve ngal chu atuma ebi chu ala ru let ve ngei tur thu le melma anni to thu te chu aril ru chuan a soya Jake chu a in ngai to boy mel khop mai ama chu adik lo zo kem ni ani chuan rei kha engi ebi tan chuan ani ti in a in ngai to a Brian le Jake chu lo langin Jake chuan ebi chu adu empty a zota Brian chuan nei theilak chuan thillom om takan yang mahse ka in ring tok lo ati bai ba ya engwanga Daisy chu thlang zok nge ani ebi chunga an che dan te kha i mu ve lawem ni ti in a zot let ngal bok Jake chuan Daisy chu a mangai lo thu le afa pai lai po chu afa ni lawin a u nau pa thita fa ani thu le ven him saka du thu chu a shela Brian an mimol takani thu le aril ru chu a sha thiam lo thu te chu a shela Jake chuan ebi hian engwangin nge in soifia na po omlawin apom vek le ati a Brian chuan ngai sam mel tak hian engatan ma angai to lawani mai alo ti sam e ta Brian phone chu lo ri in Jake chu a mu tira a kalsan ta bok Jake chuan ebi chu kolin midang hian phone chu lo changin ebi lo ti boy to lo turin an ron shela Jake le a secretary lo langin a secretary chuan FIR thelut mai turin le ebi chu anupui alani reng thu chu alo soi mol mola Jake chuan HJ kropa kan kalang ati a ebi le Ray chu lo langin Ray chuan Jake kan lo biak thu le lo ti boy to lo tur ati thu chu ebi bula chuan a soya ebi chuan iti chalu to ka lo ti wat Jake chu HJ kropa chuan kalin Ray mu du thu chu a soya
appointment nei lo chuan a mu thei lo tia lo dan tum mahse akal lui ta tho rung kong ka chu vakikin fashion show chungchang soyan ngai tho chu avashila ebi chuan pona je ka omem ni ti ina zota rei chu lo bu ngatin ebi chuan lu tir lo turin u zai zir zong zong nen rei chu a shela rei chuan ka boy ti a changin jake chu alut lui ta thawa ebi chu file lawin hlia vatin jake chuan amel zewa iom ti ka shalom alo ti a nameplate chu lakangin CEO mo ti in ebi chu amel zewa ebi chuan engwangin nge za na nei mia lawa i khosak theya alo ti a min chang ro jake chuan lo ti in rei chuan nameplate chu lak sakin inin chen thwai do na chu ta chuan i lo boy na tura omlo ti in ebi chu alo chana idin mun hial wa to tur khopa ingai sak me cha chu enge inin kara omangle ngei om takhian jake chuan na ti i thu soi kha ngai to chang ro phasan tuini kha thinrim takhian ebi chuan ati ve boka jake chuan a number therapek lo chuan apu in azon chwa theilo tur thu a shila ebi chuan kalo ngai to ve mayang chuak to ro alo ti a apian chamathling chep to a ilo ngai to ve ka be sei ti in chwa san chu atuma a chwa pa a banga lekha intar chu a shat nu anga ti hle ebi chuan engtin nge ka thei ngil thei zok le gift that ta ka ngai to anga ya ni ti in ngai to suya daisy te chu lo lang le in apu gift atan chuan enge pe ka tum chu je ka u chuan lo so ta lemzia khlu ta ka le sak tho chuan daisy chuan lo changa je ka u chuan ebi po apu in som ve thu le apu chuan angai na hle thu te chu asoi le a je ka nu te chu lo kalin helai hmuna hian ebi bak mi shangan omlo ti in daisy chu a shela chuti lai chuan ebi chu lo kalin je ka nu chuan tungei ni a helai hmuna omve tur hian alo ti a ka tunu ni kha ti duhdah turin tungei ni a ti pa chuan apu chu aron kala daisy chuan jake kapu chu kayaron tuma jake kapu chuan ebi le jake chau chuan min pui thayang ti in daisy chu alo nara mahse jake chuan kapu ebi nen hian in chenwat kan tumani alo ti a jake kanu chuan lo tui ni watin ebi chu Mr. Reya bula a om to a chu wang chuan chel lowin ikalti rang u nui chung hian alo ti apu chuan ebi chu ani tak tak em ti in a zota jake chuan kapu ti loi su tuna chuan a hlim to hle in ka hria ebi en chung chuan a ti le khera apu chuan no pang nei let le tum ta che nupui chata ki chan do na ni hi alo ti wata kapu ka ti pallu tuk ti in ebi chuan in thiam lo mel takin alo ti i hlim na tur ni chuan a thalom nui ver ver chung hian alo ti a jake chuan borak thlak dang lamin vo in ni hi atana ni a athil pek don te enna hon nei turin ati a apu chuan phur takin alom thu chu alo shil daisy chuan athil pek ken chu mu tir ma saberin jake kanu chuan i lemzia ngai nat ber manlai lemzia ani hi ti in inti thei takin alo soya daisy lemzia an han mu chuan ebi chuan alemani thu alo soya daisy chuan thinrim takhian million so manani a alemani lo thu soin alo changve hle hei hi million khatba ka ni lo million so man hu lutna anei lo alemani hi atak ngei i leito don nia alo ti a daisy chuan he thil hi nangma ngei pon leitumin i changa ni lom ni ti in chuta daisy chuan thil ngai twa thutin hei hi ichik vekani ti in thinrim takin anga ebi chuan isha thiam lo wang mai mai ni kha le ka tum ve ringa lom mahse je ka omwang khan adang ka du le zo ka kaputa na lemzia chu von reng ka du ta zo ka ni i du wang khan ka nei tir chi ani kha ka du chuan ka lak le sak thei reng che lom ati a daisy chu a thin ring khop mai je ka nu chuan lo sha thiam turin je ka pu bula chuan ati a daisy chu kal sonin tu te emo hi a phone ebi chuan apu chu athil pek lo mu in Mr. Ray ne na an pek ani thu chu asoya je ka u chuan kapu lom takin don sakro he thil nei tur hian na ni laia thokania a chak na zong zong po a mang zo ve kang ebi hi mi fing takani hi ti in omze nei ngei om deuh tak hian lo ti ebi chuan
thil pek dang ama siam ngei ala nei thu chu alo shila apu po aphur hle mai ebi chuan a thil pek chu entira adu nge be sei thu in apu chu a shila apu po chu alom khop maya ruma atar ngei tur thu te chu a shila jei chuan lo en rengin ebi chuan engi mutak a thopani ti chu a she theya ebi chuan ama aba chum songa akalai chuan chhuata chuan tolin atuman chepa jei chuan lo pom betman hlawin ebi chu in la shangal vatin min khoi su alo ti a jei chuan ituk chep kha alo ti let ipuina ka ngen hleinem che alo ti ve wata jei chuan khoi tur che in dikna ka nei lom tunge min du ma sa jok tu kha kala thei ngi re re hleinem ti ya soilai chuan ebi chu aza mel kher mai kha thu kha soi to su min du lawani lom ni ma se hun chai bo pel to ebi chuan alo ti a jei chuan ebi chu banga nam betin tungei ni chia ebi ti in zota ebi chuan jei ka von na chu nam sonin kaltir tur chuan a shila jei chuan dot min shila ni ati a engtik lain nge ka shil che ebi chuan alo ti wat nang ne na to phi ka du tak ze to min ti be dong tak ze ta ni be sei tur chete ma ka nei to law thin rim takin ebi chuan ati ya engwanga heng thil ti hinge ka ni isha tangai tungei mangai ti in jek chuan a zota ebi chuan ama chu in zo zok turin ati a Mr. Rekhamo I mangai jek chuan alo ti zeu oni ebi chuan alo ti wata do ti soi I du lo min ti thin rim nan mai mai chawi soi ani jek chuan alo ti le iswang tuan na khaban san ro ebi chuan na ti hlaka hengi thil ti wang hian I hlimem ni ti in jek chuan na zota o hlime shiom ti takai om hian min ti hlim ebi chuan alo ti jek chuan ril runat mel tak hian hetiang mi ni yang ti kalo ringai law ka nei che kha ka in chhir tak zeta ni ati a chu thu chuan ebi po adeng ve khop mai vo in ni ra se kanin chendonia ti in a kalsana garage thlen chuan ebi chu tu emo hian alo chang renga ebi chuan zui tu anom ti shithiamin nunglam hoi pa chuan ka hlau lo cheu ti in a awa a hmalama chuan mi pa pakhat hi lo ding rengin ebi ni le ni lo zota ebi chuan ani thu lo shilin chu pa chuan vi atuma chu ti lai tak chuan jek chu lo langin ebi chu aron ko a chu pa chuan avit ta zoka jek chuan ebi chu acha empty azota ebi chuan hlau thong tak hian imolem ni ka cha nangma kha I chalo zokania alo ti a ebi u re yate chu lo thleng ve ngalin ambulance kauturin ebi chuan ati chula ani po ain hlam ve tho thu rein chuan soin ani chu acha thu le ambulance call va tur chuan ebi chuan lo ti jek chuan zoite hian min ngai dam ro chance min pele ro ti in alo nge na jek chu ni kho shilo chuan om zui damdo ina chuan jek chu ebi le rein chuan anom puya jek nang hi keim ang chei ni tinge min lo chan ebi chuan ati sap tho akal san mai chu atuma mahse jek chuan akuta man betin apot na ya jek chu bo in ebi chuan amuya afo pala thowatin jek kapo chu alo hara ebi chuan thupa choi ngalin kaladu thu soin kalmai chu atuma jek chuan lo man bet le in kalsan lo turin lo ngen ebi chuan doctorin chol ha damangai thu a shil thu chu soin jek a phone chu ebi chuan la in a password ta zota jek chuan I birthday ti in lo chang a number chu pe in thil thlenga om chwa min lo bedonia ati a kalo to li ang che ti in a kalsan zui tabok a secretary chuan Miss Daisy hian 8 million ala chwa kanya ati a jek chuan engthila ti shatur chuan atir ngal rain chuan pona lo ngakin a thatle thatlo te chu lo zotin I mai kha avasen ve I dam lawa mi ti pa chuan a chal chu a khoi saka ebi chuan alum lu tuka ti in lo chang wat jek chu ala ngai rengem ni mahse iwa nei hle mai I tha hlawa engtin nge reile kapa hne na kan soyang ati sung sunga ebi chuan ka thalom khapa kha tu emutirania he thil hi chansa kan mang thayang khapa kha license nei lawin boxing khel meka chu chansa kan mang thayang
Daisy nihna chang doni neyem ati a o ti pa chuan a phone chu en tir ebi chuan makti hmel tak hian rei mo rei ne engtin nge he thil hi inei theya a IG following list atangin mole ti in rain chuan osam takin alo changa amalte te in mi za chuang ke en chuak vekalom ati a ebi chuan chuan hmel tak hian alo thumbs up a phone kha ka heka gym trainer ania ati a ebi chuan ani chuan gym trainer chu minti na tumtu kha ani theyangem ni che e mi thu mun nge yan ni kha pa kha chanchin chang so ka lo ngai ven ka lo tu mang rain chuan ati a ebi chuan ben thek pa chuan I ti tha hle mai zanra ka chui tang che ati a rain chuan jinx te lo chuan anuam lo ti in ebi chuan te reng mai jinx nen kan ti yang ati a ebi le rain chuan ebi ti na tum tu chu lo en chiang in a chan chin chu an chui chianga batam taka neya Daisy ni na chang poisa du wangin ati ti chu a chiang khop mai ebi chuan lo ti a rain chuan nangma ti na tura tan a hmanga ni chuan poisa po chu a penge yang an thok dun ti na ni chu a lo ti ve bok ebi chuan Georgia gym trainer chu a le khaken lai chuan a voma chu pa churon harin ebi chu ngai damadila ebi chuan an zo na te thatta ka chang tur chuan a shil Daisy nen hian enge inin kung kaina a personal trainer kanya kanin nai thei khop mai chu wangania kan che swal ati zungzunga ebi chuan Daisy chu a right isha em ati a Georgia chuan o sha e ka fa pa elom ati a ebi chuan makti hmel tak chuan je ka fa ni lo mo ati a ateu lo mai kha hun lai khan UK ya kan char chara tuna hian enge helai hmuna min kalsan na akir le chan hi ka shelo ati a ebi chuan zak thei lo takani chu Jake tingai atem em le ti ina ngai to a chu ti lai chuan chu pa phone chu lo ri in asli ti hian lo ko la ebi na zo chuan Daisy ni thu in a shil changa ICU ebi ommek anga soitur chuan a shila phone call chu pick up in Daisy chuan na chu a zo to empty a zota Georgia chuan ebi shilang chuan ICU thu chu a shila Daisy chuan 8 million chu ani nei so a pek tur thu chu a shile ni nuwa anma mole tur thu shilin an kal san ta a rain chuan ebi plane chu a zota ebi chuan a shil ta vek Jake chuan a secretary nena chanchin zotin Daisy chuan poisa chu a transfer le vek thu li engi mu thu pa nei thu chu a shila poi khoi tu po kha hetiang ti china ni lo thu te engkim a in zomarin thu te chu a shila Jake kanu te hau chu lo langin until ti tur chu public ani lo thu le chulai hmuna om te chu million tak tak an ni thu te chu an soi vela Daisy nu chuan Jake ka le Daisy in nei tur chung chang chu arun soya Jake kanu chuan show nei so kan soi donia ati a chulai hmuna om mi pa pakhat chuan ALG company chuan thomna quality che tak tak an shau chwa chin thu chu arun soya Daisy chuan Carla invite ani thu chu soin lo ngoi mak turin alo ti a Brian chuan Mr. Ryan chu tianga asom ve chu ebi nunna a chan wanga ni theyangem ti in zota Jake chuan ebi nen anin po thu in alo changa Brian chuan mahse inupui ni to si lawa ebi hi atinang nanga Jake chuan Daisy po ka hmangai chuang hleinem ka una pa fa apai wang chawin alom ka ngai chak ebi hi ana angti ka ringai lawani alo ti a Brian chuan rang tak hian ebi zu nei waile adikem alo ti a Jake chuan katani hi sherengang che alo ti let ve thunga in chungan valu chuan Daisy le u chuan an lo nai nga la Daisy in akut lak mai alo tum chu Jake chuan alo du lawa a u chuan chuturin alo ti bok ebi chuan show chu hostin Brian chuan chelawati le hle maya Daisy chuan ICU omlawa chulai hmuna chu makati hle ebi chutia alo lang mai chu makan ti hlom hle a an la mu ngai lo thu te chu an soi sap sapa Jake u chuan ebi chu tunge ini ti ina awa helai hmuna hian mi poimo tak tak an lo kal khoma nang anga re thei hi engtin ngei lo om ve thei alo ti a ebi chuan tungei ni a
nun phung shelo reuh lutuk alo ti le ta je ka u chuan kut thlak tuma apan ngal mai chu anu chuan lo dangin miss ebi kan ti pal Mr. Ray Miss Chesini ti kan lo shelowa hosatan arwa che anyang mo ngei om tak hian lo ti vela mi pakhat chu lo nu yin ebi an ngai dan chu an lo soya ebi chuan in ngai dan kha engatan ma ka ngai lo ke hian HJ Crop CEO ai karon o ani vo in ni hian tho ho na chen khatte hi rin hlel na wangin ti to pani do na ti ya soi mek lai chuan Daisy chuan ron hnial le in du tok turin le sho chu ti boilo turin a ti a je kanu chuan shwai chhuak wa turin security te chu a awa chu ti lai chuan ebi pa Carla chu lo langin ngoi tur chuan a ron ti a je kanu chuan tlon mel tak hian lo belwa ma ebi chu CEO anga in soi thu te boina a thlen thu te chu a shil zui bok Daisy chuan mire theile zak theilo takani khonga yin va shwai chuak ra u alo ti ve a jake chuan du tok ra u ti in alo au chata ebi chu apa chuan kawin kapa ti pa chuan apa bula chuan akala midang ho chuan makti mel tak hian an lo en hloma rain chuan ka u naw nu ti du da chin tu te hi in ni mo ti in alo awa Daisy chuan thin rim tak hian Carla fanu moi lo ni a ti in a zota jake chuan ebi chau chu ata na rin omle kumthum chunga ama ngai to ber tu ni ti a she chuaka kumthum chung kanin neya ngati nge engma min shelo ti in jake chuan ebi chu a zota ebi chuan mi zong zong sha thai tur hian Carla fanu ani thu chu soin a in thup reng na chan chu boina engi mo omwang le anu vai tan a thazok ni in a soya re ya chuan ka u naw nu hian bank chungchang har sat na in nei khan pui turin min nge na ati lai chuan jake chuan makati luat wang chuan ama po in veng man lawin atlu chepa Daisy chuan lo kai watin he thil hi anui sa thla kem ni ti in a zota jake kan kumthum chunga azon le kalsan tu kha ini alo ti a jake chuan Daisy chu ngoi turin alo ti wat ebi chuan ngei om takanui chung hian ka chunga nun ron em hi du tok ro ani lo chuan ka chhwa lawang che asli a ti sewa Daisy landan chu adang lam ngal vek maya UK ya chuan I hminga ni lom ni a chhong vel che em ni I thu sha thian ngei om deuh hian ebi chuan a ti a Daisy chuan ala shat ngai lo thu chu alo soi wat ebi chuan thil engma hi thlak thei a om lo thu lo soin itlan che thei lawang I thil ti zong zong atang hian asli ti pa chuan ebi chuan ko ta benga an phone chau chu ron ri in Daisy thlak chu an dong veka min chong hle mai Daisy nge ni hi ti in an phun sep sepa Daisy nu chuan dili tur chuan a ti chula so ti lai chuan Daisy fa paina pa khalo kalin Daisy nen chuan chung kwa an ni thu le a fa pai mek thu chu ron soin miza pui om takani thu te chu asaya chu thu wan sha chuan an thin rim hlom hle Daisy nu chuan a fanu chu ti boi to lo turin le kalsan turin a lo ti a Daisy chuan la chuak ro u ti in a lo awa mahse jake chuan lo phal lowin la omri tur chuan a ti a Daisy chuan lo thon mel taka jake ka bula in soifia chung chuan dot vek ani thu chu asoya chu pa chuan voi tam takan chel swal to thu te chu alo soya Daisy chuan police call tur thu te chu alo soi ve bok chu pa chuan an nun dan zong zong chu lo soi vekin fin fian na po anei thu te chu asoya jake chu a thin rim khop mai thin rim tak chung chuan a u naw pa fa a pai wang chawa boi pui ni thu te chu asoya Daisy chuan dot ani thu chu alo ra soi char char thaw jake chuan chu thil ti wanga ebi ati na za te chu a she thar le a chu ti lai chuan police te chu lo kalin Daisy le Georgia te chu mi tha tum thu boya man ani thu chu an ron shil Daisy nu chu ni kho shelo atlu in Ray chuan ambulance ko turin ati ngala Brian chu jake bula lo kalin makati zia te chu aron shil chung lai hmuna om te chuan thil thlen dan chu makan ti thu le an nun ron zia thu te Mess company chu bed company aya a tha zok thu te chu an lo soya za mel tak chuan an chuak ta hloma ebi chu apa chuan mi pui ma chuan in me sha tirin ebi chu Carla si awani to tur thu chu puangin ebi chuan makati hle a
apa chuan ama rin na anga to tho te chu shilin hun nim tak mang turin ati a apa chuan lo mit mei zewin ebi chuan sho chu an chen thwai tur tho te chu a shila ebi chu ama chawa amut lai chuan jake chu pangpar nen lo kalin a ko chu hlipin ebi sin ti ratuma ebi chuan lo bengin kamamo lo alo tivin hlaka jake chuan ama a ko chu the thla in a pangpar ken chu pe katuma ebi chu alai le tho si in thup tak hian puitur chei min duem ni tunge kani ishat nuwa chuan ati a jake chuan ini na wang ani lo ebi kati pal tak zitani thil kalo ti swala ni ti in ebi chungai damati la ebi chuan hoi sangwa chung hian engthil swal alo ti wat jake chuan ka ngai sak lo che kha kati swalian berani kalo ngai sak lo wang che khan ka in ho hle ani ati a pangpar chu dokana da in ebi kut van chung chuan chance pele tur hina nge na ebi chuan chap chau chung hian ana zia thu te osam taka angai dam theilo thu te chu alo soya ana pai po alung phu tak nyal a shat man lo thu te daisy ne na an tha ani thu te chu asoya jake chuan in thiam lo mel tak hian ngati nge chu chu ka shat lo ti in a zota ebi chuan daisy nen chuan a hwa zia te chu thap chung in a soya jake chuan kwa in ka thiam lo vekani ti in hnema tu man antina le to ngai lawang che ati a ebi chu in la shangalin chu thil osam takani lawang ka pom ma che chu ka thu hlirin omang ti in a shila jake chuan lo mel tak hian te reng mai alo ti a an pahni chuan hlim takin anin kwa a thlakhat nuwa chuan jake chuan ebi tan eirong lo bol meka chuti lai chuan ebi chu abula lo kalin aril jam to thu te chu aron soi suya jake chuan ipte changa zungbun phor chung chuan chance apek le awanga alom thu chu a shila zungbun chu bun tirin anin kwa zui tabok